Clear tu te in zawa in si bai vek ule. Tunchum video a chuanin zolnei sadhu sundar selvara cha thusoi. USA le khoveram pumpui chunga pathiana thin urti thupui hi kan le donani. Zolnei sadhu sundar selvara chi Jesus Ministries muchwak tu ania. Krista aron kalnon le na ma a amote imbuat sai turin na athoka chu chu andupui berpo anibok. Tunchuma asarmon hi USA chunga pathian thin urna ani mai baka kanram Mizoram nempo hianin a inman em maya kanrama zolnei tamtak anuma chu khoswan thil tamtak lo thleng turan soiloka chung nen chuanin a inzul ema uluk taka ngai thla a inzom dante a inzul dante inmu fia thiam theinan Lalpan imbeng honsak cheu cheu ro se kumthum liam ta khanin San Diego komlain lali swa Krista chu katnena alo kala herama hianin Lirnghing ne sa takatlen tir don nani atia ti chuan vantir ko liam pui mai hi ka hmuwa ani chuanin sledgehammer akenga abula chuanin vantir ko dang za chuanga numa chung ho chuanin sledgehammer po an keng ve veka San Andreas Fault Line a chuanin an loadinga chutilai line su chutur le nasataka chu chor tur chuanin an in buat saya chu Lirnghing chu California le USA history te kanen chuan chu tiang angana Lirnghing chu ala thleng lawani San Andreas Fault Line te US history engangin nge Lirnghing na satak alo thlen to ti te video masalama kan lo soi to a le en lowinom chuan description a hian link kan da a in lo en non ania ti chuan Lalpa chuanin USA rambial chunga hianin Lirnghing na satak a thlen na tur hmun thum min hmu tira khang min hmu tir zinga hmun hi kha khoya tak hian nge anom hi ka soi mai theilawa ma se ka hmu chian le ka hriat chian chu San Andreas Fault Line a hian ani eng Lirnghing po anat zong Richard Scala som chung lam ani chuanin USA hi alaya tak aphel theidona ti chuan Atlantic tuipui hi sutilaya charon luang lu don ani thil pakhat shil cheu ka du chu Lalpa thin urna hi America chunga hianin asang ema amen ti kha lo soi su tu man in o chwa su khatianga chhiatna halo thlendona amen in ti khanin cha in india mi fel fam kim nia in tarlan na hani kha mia takle mi bengka lo in ni he ram chunga hianin chhiatna na satak aron thlendon chuanin nangni po ram chunga om ve in ni ti in shelawem ni nangni po kha he chhiatna hianin alem pil chewin leihnoya ada ve thei cheu sin engwangin nge chhiatna lo thleng tur soi ania amen ilati thei I mai le sin I phum bawanga kunin chapchungin ni tawngtai tur ani don lom ni hei chi a hi ni Christian inti tamzo khi mani le mani cha inti ngoi te an ni rengani chumia wangche chuan ani iram le hnam kha anhiam zongin akala apil tel ni chumia wangchwa inram shwai tu te point thil ni lo an soi china nang mani le nang mani kha cha in ti ematin ni pathian nung ma hianin in ngai tlo mula mai si in kunula chapula ma a tawngtai ta che u ti chuan heng zong hi a thleng lo theya ngai damna a om thei sin mani le mani kha cha in ti ngoi su ina tak chetani nangni anga pol ho mol le chapo hi gala shengai lo tu in nge aram le nam ti chhiata a om mucha ka sung chat na lo thlendo na amen dia lo aw inga tinge iram le nam chu a chhiat I mu cha ge mem he nam ta na ka chana sa zia hi in she na nge Lalpa ne na he ti hian ka dim pui fo Lalpa he ram le nam ta na I thu thlung kha shereng ro an tha tu te ne na I thu thlung kha I thu tiam kha shereng ro ka ti chena sin nitin in tan hyang ka tawngtai chin Lalpa he ram he nam hi chan chuak la za ngai ro I thu thlung kha shereng ro ka ti chena sin he ram leilung fa hi ka ni lo ma se nang he ram leilung fa pa fanu ni hi ke ai hian I tawngtai tamjok turani ke ye chu nak tu ka om na hmuna ka thlok chwain ka hole dei thei nang ni chu heta hian in om rek don chhiat nan na satak lo thleng ta che mania Houston a tu ye lian na se maya ring tu Christian engza tin nge an in chan
Pastor Stephen Francis a Caution member pakhat chu Houston a om. A thil nei zong a chan sin. Ama anupui le afa pathum te cha chan himin anom. A hausak na te ane zong kha a bau vekani. An ma ni om na hmuna chuanin engma nei lawin anon let le ta a. Chu wang chuan in hne na ka soi fo chu ro rel na aron thlen hian midik te po in an tuar ve thin ani. Engwangin nge amen iti thei jok. Engtin nge mo I thei jok le. Lalpa chuanin he namte ishi chiang lawani hi ati. Dr. White khain siang Dr. White bula pokanin he namte ishi chiang lawani. Heng namte ma ni masial tak an ni hi ati sin. Tuna chuan kamit nge yin ka hmuta. Chuwang chuan ka u nau du tak te u. Ka fanu ka fapa te u. Alabang te hi chu tiang tur chu kan ni ve lawa sim. Alabang tlem te hi chu mai lei si in lalpa zangai ro ti in chaple tawngtai in kanom jok tur ani. Chu kanom dan tur le kan ril ruput mang tur po ani reng ani. Alabang te hi chu lalpa thupek te ngai poimo a zom tu le lali swa Krista ring tu te kan ni a. Chu wang chuan chu hun har sa le fia na hun alo thleng ani po in an hnung tol ve lawanga an chi ai ve lawanga hebrai tlangwal te angkhanin het takin an ding jok tur ani. Daniel abung thuma khan an chanchin chu ilo chhiar theianga. Mei al sataka alet saria sa a pokhanin thak tumin ti thaima sela. Milim ma khanin kunin chibayam buk vedon lo ti kha hwai set takin an soyani. Thupuan bung thum changria ta chuan lalpa iswa khanin kan ti tur poimo tak tak te min shila chu hei hi ni. Ithil ti te kashia enta che chakna inei tlem hle na a chuti chung po in ka thu I vuan tlata ka hming po I phat lo boka chuwangin I hma hian kongka in hungsa ka chhop sak che atu man an khar thei lawang ati ni. Chakna tlem te kan nei ni poin lalpa hianin kan thinlung mun hi achang tur ani. A thu te kan vong tur ani. A thu pek te kan zom tur ani. Eng anga har sa le she ompo ni sela a hming kan phat tur ani lo. Ti du dana nasa takpo lo thleng ma sela chel takin do thei takin a top thlengin kan tuar tur ani. Chuwang chuan alabang te he tiang ang hian kanom tur ani. Hei hi mithiang hlim te ti tur chu ani do thei na hi. Tin he hun hnunga hianin kan be sham tur ani. Voin tlai he ti lai hmuna karon kalma hianin lalpa hne na ka kuna. Eng thu nge ka soyang timba ka he hmuna hian ama ronin soi moya ronin tar lang tur ten ka nge nani. Chutia ka tawngtai lai chuanin vanin hong ka hmua. Ti chuan lalpa ma chuan shwayin ka oma. Hei hi ka hne na soi chu ni. America rama hianin American Revolutionary Civil War avoi ni na runom le do na. He thu hi Rick Joyner khanin alo soi login alo shil log to a. Lalpa hianin Rick Joyner hming kha chiang takin min shilani. Lalpa chuanin thil lo thleng tur kha a hne na khanin mutiri na oma ani chuan chu apuang chhuak le a. Chu wang chuan a thil zia chu lova chher ta che min ti a. Chuta a thil zia te chu a zong in kan soi lawang ama ero chu voinia in sha tura poimo chu America rama hianin America Revolutionary Civil War avoi ni nei aron thleng don ti hi ni. He thil hi Rick Joyneran mumanga te in lar na mangte in na hmuwa alo thlen dan tur te le eng thil nge ti tur ti te nen lam azia ka. Chuwang chu a lekha bu te a magazine te kha en ula chhiar rau. Khata khanin kim chang takin azia ka ni. Kei chuanin a thena zong tlem te chau ka shil mai cheu ni. Ani le he Civil War hi enge ni kan ti chuan Christian te le an theina an dikna chanvo dodal na ani. Unaw pa le unaw pa anin dawanga pa in a fapa a dawanga nui na fanu a daw bokang I chung te nge kha nangma daw tu I hmel ma te an ni dona. Chu thu chu lali swa Krista nge khanin marka bungsom pathum changsom pahnia le luka bungsom ni pakhat changsom paruka khanin alo soilok dim diam to a. He thil hi alo thleng nge dona eng thil nge kan ti ta kang. Lalpa hne na po ka nge na ka zota. Ni danga ka ti zia chinangin heti hiang ka zoda ni. Lalpa atlan chua na a omem. Imi te hian enge an ti ang.
ti chuan lalpa chuanin thil pali min hriat tira pakhat na chuanin irin na hi zalen taka I hman chho zel theina turin tawngtai ro phur taksi thatho tak le ti tak zetin tawngtai ro achan chu ihring nun hi chuta chu ai ngat thui don lutuka mi maline mo chian hawin emo prayer groups te siamula in ina te munshang shanga ahu hawin tawngtai ra o ring tu nangma anga rilru puve rin na konga isang ngoi zon puite nen khanin in mu khomula tawngtai chen ra o iwe sa hianin ka thopui John le Boni te nupa anoma anma ni hianin khovel ram shang shanga ring tu te nen nilai tho chan apyangin Skype kalkangin an tawngtai china intercessor te anoma midang te ta na tawngtai ral matonga tawngtai ral do mi te nen nasatakin an tawngtai china ni sutiang chuanin intive theiani mi pakhat khanin tawngtain asang te lodo ta sela mi pahni chuanin chumi le chu an vado le anga ahu hawa tawngtai na hian thilati theiani chu wang chuanin isa khorin na izalen nei I hlo na turin nasatakin taimatakin ti takchatin tawngtai ro apahni na chuanin he thinurna hi I kalsan theina turin tawngtai ro pathian hne na he thinurna lo thleng tur hi I tlan san theina turin dil ro tlambo san hanti khanin chinghi akok theya apakhat zok chu hetilai ni lo hmundanga kaltir che ania apakhat le zok chu thuru ka I om khani apathumna chuanin ifa te tan tawngtai la zirtirna diklo an hria thiam theina turin le chumia an tel velo na turin tawngtai ro Sweden a chuan dana an siam pakhat chu naupang kindergarten sikul an hankal chantir eke ka hianin mipa emo meichhia emo ani kha shillo turan tia hei hi zom ngei turan tia naupang kumthuma changa kumngai in karan nia chung ho hena chuan mipa inilawa meichhia ini heklawa tungei ni kha ila shelawani nangina chuan mipa poiron ni theya meichhia poiron ni theya ani lo chuan in drag queen te poiron ni thei tula chuan in tungei ni ti kha chat lani lawani tin nan chilani ti chuan chung naupang te chuan in an lo len huna chuan in enge an niang ti khan ngai to don ta ni kumaron veyanga he hnam chu Nation of Gays toy emo patil emo khang ho nam kha an lo ni mai don ani khang zirtirna education system kha he khovel ram shang shang a hianin adar mek zela chuwang chuanin ifa no pangte te kha he zirtirna diklo laka an him thein tur hian tawngtai ro apalina chuanin hun harsa le khirtak alo thlen huna idin he theina turin chonghein tawngtai ro he huna hianin itlu tur ni lawa I hngeng tur ani heklau tuna ka tharawa ka shat chu lalpa I swahi America ram chunga hianin Jerusalem acha angmai khanin a hmai huphian atapani tin tharau thiang hlim hianin tuna menon shat tir chu mishing fapa thu soi zozai hi an ngai thlapei lawani he mun hi an chwa san rwalin an mani kong chewa an kalang atini ti chon lalpa I swa Krista hian he zo na hi zo te cheu he ti live muna hian he video ngai thatu te he sermon ngai thatu te hne na hian ala bang tlem te mirin om an omem matini keile anram le hnam in kara kwa mun ol oma ding tur le kakut ron vuana anram le hnam ta na ngen ngol taka ron tawngtai ron dil tur an omem matini lalpa ma a va impe a va kun luta anram le hnam bo chiat na awanga lungaya thupa choya tawngtai tur kanomem kaushana rongbol tu te shwai tu te ambo chiat na le anti diklo awanga swal thupa choya lalpa ma kun thei kanomem ke hetei ko me lalpa ti thei inomani chuanin tunhu da hianin lo ching chila lalpa mai bokhup duani poin bokhup te che lalpa ma tawngtai ro I ram le hnam tan tawngtai ro tuna hen ram shang shanga thil thleng tan tawngtai turin ka tilo che a ram dang dai tan tawngtai ro ka tilo che I ram le hnam tan tuna hian tawngtai ro Mizoram tan hian tawngtai ro I fa te tan tawngtai ro I kauchan tan tawngtai ro kaunau du takte u I thin lung kha thler ro lalpa ma tawngtai zel ro bang lovin tawngtai ro ngoi mai lo la in sum lovini o chwa ro
Izalen na lelali swa Krista irin na kha zalen na ka ihlaulo na turin tawngtai rawh. Thinurna chi hrang ron thleng tur hi itlan chiat sana ibiruk san theina turin tawngtai rawh. Fanau te tan tawngtai rawh. Ram bo chiat na wang hianin tawngtai rawh. Ram chunga dam bol hlo tak zama luang tu te tan hian tawngtai rawh. Ro rel na in chop tak awang te hian tawngtai rawh. I thinlung kha pot thler la tawngtai rawh. Pathian ma a chap chungin tawngtai rawh. Lalpa sa ngai na kan san theina turin tawngtai rawh. I mit tui te chu luiangin luang rawh se. Tawngtai la tawngtai zel rawh. Lalpa hne na za ngai na dil rawh ti chuan min kho ngai thei mial ma na. Ngoi ringin om su tawngtai la tawngtai zel rawh. Lalpa za ngai na dil rawh. Ram bo chiat na wang hianin ngai dam dil rawh. Kan thla tu te hne na a thu tiam chu lalpa shat non ti rawh. Soi non rawh. Kau shan te bo chiat na wang hianin tawngtai rawh. Doctrine diklo le chlo tak in zir tira ni wang hianin tawngtai rawh. Kau shan ten kan dai diklo wangin lalpa hne na ngai dam dil la. A za ngai na dil rawh. Zol nei der te wangin ngai dam dil la. Zir tira diklo pe chin tu te wangin ngai dam dil rawh. Thu shil tu khongai na chungchang ringot soi wara zir tir tu te bo chiat na wang hianin ngai dam dil rawh. In sum lo in i o chhuah la tawngtai zelang che.